Mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a, tia kha inchungah Pathianin he Bible chang i ti dik ngei se tih hi ka tawngtaina a ni tih kan sawi duh hmasa a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, kan hriat theuh angin Dampa bial vawngtu mla Pu Lalrintluanga Sailo chuan rannung sehnatna avangin Mac Super Speciality Hospital, Delhi-ah chatuan ram min lo pansan ta a ni a. Zoram tana rawngbâwl leh turin tha tak leh dam takin a lo kir leh dawn emaw kan tih laiin thihna nun rawng tak chuan a chungah thla a zar a. He thihna hi hriat a nih ve leh Zoram pumpui a fan chhuak nghal mai ni lovin khawvel ram hrang hranga awm Zofaten an hre nghal vek a. He thihna hi Zoram tan chuan channa nasa tak a ni a. Pu Sailoa hlaphuah a ngui ruai e tih ang mai khan Pu Rintluanga thihna avang hian Zoram chhung hmun tin mai hi sunna ang maiin a ngui ruai mai a ni. Ram tana a rawngbawlpui a mla pui ten an uizia lantirna social media an pho chhuak sup sup a, a va pawi tak em, a va la hun lo tak em tiin an tap bang lo a ni ber a. Tin, thihna avanga kan rum mek lai hian sawi loh theih loh thil thleng duam tak a awm thung a. Chu chu Pu Rintluanga thihna hian Mizoram chhunga party hrang hrang te inlungrual takin hmun khatah min ṭhuikhawm tlat mai a. Pu Rintluanga thihna hian party tinte inkarah remna leh muanna a thlen a. Inthlei bikna ram zawng zawng ṭhiatin Zoram chhunga political party hrang hrang ten ui em emin rilru hmun khat puiin kan sun mek a. Thihna avangin a kalsan tak Zoram mipuite hmun khatah ui em emin amah avangin kan ding thup mai a nih hi. Awle, tunah chuan kum 60 a ni atanga zalenna sualtu mla ni lai Lalrintluanga Sailoa thi tih thupui hmanga Pu Thangkhuma tia thuziah ngaihnawm tak mai hi kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Mi thawmna tlang taka a ngaihdan sawi thin. Mizoram Legislative Assembly member Pu Lalrintluanga Sailo chuan kum 65 mi niin July ni 21, 2025 thawhtan ni Zandar kual vel khan Max Hospital, New Delhi-ah khawvel a chhuahsan. Thawhlehniah Delhi atangin a ruang phur haw a ni dawn a. Zanah a chenna Luangmual, Aizawl-ah tlaivar puiin Nilaini chhun dar 12 ah vui a ni ang tih a ni a. Tlemin kan chhiar tlai deuh hlek tawh a, amaherawhchu Zainah hian Pu Rintluanga hi A chenna in Luangmualah tlaivar pui mek a ni tih kha hre ta ila a tha awm e. Aizawla piang leh Seilian Pu Rintluanga hian kum 1975 khan Chaw chhunga High School chawlhmun atangin Pawlriat a zo a. 1976 khan kum 60 a niin India lak atanga zalenna sualtu mnf zawmin hnam sipaiah a tang a. Captain Thangreh loah a zui nasa hle. Zalenna sual tura a inpek dawnin Pu Rintluanga hian Pathian lehkhabu thianghlim nem chungin chhia a cham a, a thisen far tawp thlenga thawk turin a intiam a. Mnf leh India an inrem thleng kum sawm chhung ramhnuai sipaiah a tang. 2008 khan a vawikhat nan mnf ticket-in mla inthlanpuiah a ding a. Dampa bialah Congress candidate Pu Lalrobiaka a hneh lo. 2013 mla inthlan dawnah lungawi lohna lian tak a ni a. Mnf Nomination Committee-in Dampa biala ding leh turin an thlang fel tawh a. Thawhtannia candidate puan tumin inrinnia a ding dawn tih an hrilh niin a sawi. Hei vang hian chawlhnia chhungkua kokhawmin phur takin hma lak dan tur ruahmanna a siam fel pui a. Mahse thawhtanni zingah a ding leh dawn lo tih an hrilh leh si avangin mak a ti hle. A awmna party chhuahsan tumna erawh a neih phah lo va, a dam chhungah nghet turin a rilru a siam fel tawh tih a sawi. 2018 khan a vawikhat nan mla inthlanah a tling a. Kum sawm kal ta a a hneh loh Pu Robiaka lakah vote 10,600 chunga chakin mnf ticket-a dampa bial atanga tling hmasa ber a ni a. Kum 2018 atanga 2023 chhung mnf sorkara Deputy Chief Whip nihna a chelh. Ama sawi dan chuan Mla nih tumna nei ngai lo mah se, kum 1994 atangin loh theih loh avangin Dampa bial a enkawl a. Mikhual za chuang a neih chang a awm a, a bial chhung a hrechiangin a fang chhuak ngun hle. Mla a nih hnuah zirna, hriselna leh inkalpawhna kawngpui tha a awm theih nan theihtawp a chhuah a, a hmalakna avangin tling nawn leh ngei a inring tawk. Assembly rorelna huang chhungah eptu member Pu Lalduhawman a chungchang a sawinaah Dampa Savawm tiin a hming a phuahsak a. Hei hi larpui zuiin a ngai haw lo. Kum 2023 mla inthlanah a bial ngaiah ding lehin campaign au hla atan Dampa Savawm tih a hmang hial a, a tling nawn leh. Kum 1990 atanga 2002 thleng Luangmual Village Council President a nih hnuah Branch yma President leh Finance Secretary a ni zui leh a. Mizoram Football Association-ah term hnih chhung Executive Member a ni tawh bawk. May ni kua 1986 khan Lalbiak Thuami nen inneiin fa panga, mipa pathum leh hmeichhia pahnih an nei a ni. Awle ka ti zawng kha a thu chu nia, amaherawhchu comment section lamah hian a chanchin ngaihnawm tak tak ziah belh a ni a, chungte chu kan chhiar leh dawn a ni. Maliana hian Purin tluanga hlutzia hi anmahni mnf party ten an la hrechiang dawn chauh. Budget session-ah mnf party chhan nan amah a in-sacrifice ngam. Chu tluka hlu chu mnf tan a awm lo. Lengpui Airport trolley issue a rawn tih tawp dan te kha pui tak a ni. Mi tam takin lehkha zir sang lo mla mawl an ti thin. Nimahsela kei chuan mawl ka ti ve ngai lo. Opponent te an chhaih kual dan velah hian mla mawl a ni thei lova. Enge a tum tih hre phak lo tan chuan a mawl an lo ti a nih pawhin a mawh chuang lo. A bial chhung a hre chiangin mipui deal dan tawk a thiam a. Mnf ministry hnuaiah khan a bial pawhin hma an sawnpui hle. Marpara mobile phone signal awm ngai lohnaah tower a phun tir a. A bial chhung kawng siamna turin BRO atang khan vaibel chi sarih vel an rawn release hman bawkin ka hria. A bialte thlavang a hauhna ngam a. A party worker te pawh han hauh mai a ngam a, chutih rualin amah an ngaina em em thung a ni. English hi thiam lo turah ka ngai a, mahse Silchar Mizoram House a kan riah ṭumin zingkarah kan room ah min rawn tlawh a, kan titi laiin a phone a rawn ri a, English khan a rawn betu kha a be thei tlat a, a mak ka ti ang reng viau. Ni e, a thiamna leh finna ah chuan phak loh a ngah viau ang tih ka hria. Nimahsela thil ṭha a duh a. A bial tan theih tawp a chhuah thin a, a rilru ang hi mla zawng zawng te hian pu se kan ram in hma a sawn phah hle ang. Tin, amah hi pathawm na tak a ni a, zu te pawh a in ve in ka ring a, mahse ama min hrilh danin zu hi a in ngai miah lo thung. Pu Ringtluanga, Muangin Chawla, i nupui fanau te Lalpan thlamuan a duhawm takin awmpui mawlh rawh se, ti a ni. Comment tha hle mai. Awle comment section bik atan chuan hei kan duh tawk ang a, Pu Rintluanga thlah nan Pu PC Chhana hian Pu Rintluanga sai lo chu ka ui tak zet mai, engkim hi Pathian ruat ang zel a kal a ni miau a, dam beiseiin hmunpui a pan a, mahse dam hlenna hmun pa ang chhungah natna ten a tihbuai phak tawh loh turin a chawl ta. Pu Lalrintluanga sai lo a dam ta a rawn ti a, he comment hi a rilin a thuk khawp mai a. Ni e, a ni ang tur thil a ni tawh si a, chuvangin a kalsan a chhungte zawng zawng Lalpan thlamuan sela, Lalpan malsawmna tam takin vur zel rawh se. Awle tunah chuan Pu Rintluanga'n damhlenna hmun pa ang chhung a pan tawh a, thlamuang takin a chawl tawh a, he khawvela awm laia a sual hnu Assembly rorelna sang bera a thusawi hnuhnung ber hmang hian hun kan ti tawp dawn a ni. A, kang tuarte tanpuina tunah khan kan hlan zo chiah a, ka lawm tak zet zet a ni a. Thih leh dam khat, thih leh tlang, ruam khatah dam leh tlang khatah tia kum sawmtel he ram avanga ka mawhphurhpui te tuten kut benga an awm lai min tanpuitute hi kan theihnghilh lo ang tih hi rawn sawi te an ti a. Chutih rual chuan kan Chief Minister in a relief fund atanga tih ngai miah loh cheng nuai khat pek a la tum bawk a. Ka lawm tak, kan lawm tak zet zet a. Chutih rual chuan Lunglei Wise bialtu zahawm tak Pu T Lalhlimpuia'n kang an tuar a ni tih hriat veleh an computer te kang chhia a, computer set te lo pe a. Nimina ka sawi ang khan Hrangtur zo bialtu zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte incheng si nga lo pe bawk a. Tin, hetah Pu K Laldawngliana Tuirial bialtuin cheng singkhat a lo hlan bawk a ni a. Heng zawng zawng inthatna hi Pathian a let tam takin a rul ang chu tih ka ring a. Mi khawngaih thei tak hi chuan eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a tia kha inchungah Pathianin he Bible chang i ti dik ngei se tih hi ka tawngtaina a ni tih kan sawi duh hmasa a ni. Mawle khan kha kan sawi duh mak ka ti khawp mai a, in mi hmangaihna te thinlung a tuiral tak zet a ni tih ka sawi duh a. An document collect leh thil tih mai mai a ni lo va, imla kan sawi ang khan kan members te hi ka thawhpui thin te hi a ral lam zel kan nia, mi zariat dawn lo hawngah zanga kan awm tawh lo va. Kan thi chho zel a ni a, chutih rual chuan thlalak te leh document hrang hrang han collect leh tur hian chhim tawp, hmar tawp, chhak leh thlang tawp a kal kual te ngai a, khang atana harsat nan tawh te hre reng chunga kan Chief Minister leh kan Home Minister te khan kan han tarlan tak kan he house awm taka ram rawng ka bawlpui ten inkhawngaihna takin lantir hi ropui ka ti takzet a ni tih kan sawi ni e. Awle, khati zawng kha a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah Purin Tluanga thlahna thu kan thiam ang tawk tawk a, min lo tarlan sak theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen cheu a. Like, comment, share te tin khawngaih takin min la subscribe lo te pawh khan min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a. Ka channel tlawm tak leh tling lo tak te min lo thlir sak ve thin avang pawhin in zavaia chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e.